Hey, hello Kungi, i va chhe lo ve a. Ah, oi ni maw? Oi ka chhe lo i ti tak tak maw? Oi ka van lawm nang pawh i chhe lo, i number chu. Hi, Liza, i va chhe lo ve a. Engvanga khatiang min thlai ringawt ngei nia, vawikhat mah khatiang khan min thlai tawh reng reng suh che ka duh miah lo nia, sim rawh aw. Hei, nula, i va chhe lo ve a, min duh ve mai lo mi? Tinge? Aw, i chhe lo ka ti mawle. Engvangin maw? Aw, engvang nge ni vak anga? Ka duh che. Engati nge mi duh che? Na, i a em mai ka, ka peih tawh lo a. Ui a, ui kal daih. Ui Sanga, chhe lo ka ti tawp che sin hman atang khan chhe lo ka ti tawh che ka hrilh ngam si lo che hrilhna hun che ka nei a ka lawm e, i chhe lo ka ti. A ni maw? A nih chuanin palai ka rawn tir nghal mai dawn a mi? Tiraw? Darkar khat hnuah palai chu i rawn tir dawn nia. Tichuan naktukah ka nih nei nghal mai dawn a mi? Tiraw? Hi, i van chhe lo em em Zualte, ka star tawp che. Ahh, a nu rin ngaihzawng nen la phal lo a. Kan kawmthlang lui kawr kiang a hnim jo bula thingkung zara nauban par chhak a hnah ro uai nel nel bula savate takte fukna zara fanghmir pathum inzui zinga a laimi pum chhunga bacteria leh coronavirus ke veilam tin kara hrik hming chhalin ka duh che ka star che ka zei em. E, a va ropui dawn ve mawle, ropui khawp mai tiraw, va han rapthlak nasa el tiang ve mawle tiraw. E, i awi lo mi, ka ti tak tak ania, ka duh che ania ka uang lo, nge. E, a va tha leh zel dawn ve chutui te chu, hehe. E, ka hmangaihna che ring hlel a maw, enge, enge i nih vak a i hriat a, ka hap thawih mai chu, ka duh che lawm.